clear tu zong te chi bai le vek ule tun tum video a chuan sang ni som hnia ti chua The Call of the Wild thir hawang o Antarctica ram vot tak mura chuan rangkachak tam tak om thu thang na samaya chumi awang chuan mitam tak rangkachak mu be sein an kal thina amai ro chu chulai mun thleng tur chuan vur tolai man angai thunga chu vur tolai nok tur chuan ui hrisel chak thatak an ngai ani chumi an awang chuan ui ruk bo tam pha le bok Santa Clara Valley antia chuan Judge Miller ui bakka chu thamuang takin kholaya chuan mi te fiamin aleng kwal vela tum khat chu chutia aleng kwal vel chu ui ruk bo mong chuan lo mu fu lo mai chutia alien kwal nu chuan anina ahonga ina da thok te chuan anpu Judge Miller birthday lom torin royan lo wat saina samaya bakka chu ui har takani ti an hriat awang chuan ei tur chu lo thuk ro vekin kongka an khar khum ta deya bakka chuan sasupui muina uma apu chuan kholaya aleng le emoti in ngai thatakin an na thok ta nena chuan pona dokana chuan ei tur chu chhop torin hrila bakka chuan sasupui chu aman man lo chiang kher mai ti chuan ron le le in dokana ei tur thahnem tak lo in tlara mu chuan a phur kher mai Miller le anaute chu thala to chuan an lo in rem meka an lak ma chi chuan baka chu arba pufu chung chuan an bura chuan ro in rem ve wata an lo ange chuan an ei tur chu alo suwa sam hle le chumi zan chuan hremnan ti in pona an ria thir ta a zan laya chuan uiru mang chuan bol manga bomin baka chu ron man ta dei mai boma khungin baka chu Antarctica lampan chuan an phur ta deya rai tak an than hnu chuan baka chu boma tang chuan lak chu anita a amel thiat ngai lo chu muin ani chuan thunun na ngai chuan ti in talfiak lo in ring rana baka chuan bai an tum ril ru deuh na in ani don no ti a hriat chuan a in beng dai ta zoka rai tak chu ngai nuwa chuan chu an pe ve ta rama a chaw to viau na chung chuan an thlun atang chuan tal chuakin kongka chu sohongin tlan chu atum ta a ma se an hoi chho chuan longa lo chuin Alaska tuipui kama an lo om heu mai tlan chu ngai na om ta lo le kho pakhat iokon an tia chuan longmi pakhat chuan baka chu a hruaya avoi khatna tan bakan vuran ra chuan makati le vutla a mu te phei chuan makti in a chhai vela chutia chaina lama chuan putar pakhat zona chu awasu chor mai zona chona phai phulenga thlo pha nge nge zona thil thau amu chuan charin baka chuan a pelet le a zona po chuan chu ui chu finga ti in makti tak chuan a ena lom tak chuan a la a longmi chuan a thian hlui perol ta hnena chuan baka chu a hral ta a perol ta chuan a vur tolai nuk tur ui amango bel hi alo ni a ma se anupui friend choi chi chuan amana to ema wang chuan a soi sela ma se perol ta chuan an laman tangkai a ring thung ti chuan a ui dang te bula chuan hruain an ni po chuan an lo loma ma se an leader speed sairo chuan lom vak lo an ti man kim to boka perol ta chuan a hun taka le ka thon te chu a hun an thlen pui theinan an kong thar zo tur vel chu a ui ti chuan thil fi avela khathiam takang mole chuti lai chuan baka chuan a ngong or chu phet alo tum ve na samaya tolai nuk ve tur chuan baka chu midang zinga chuan an tar ve ta a ma se ala ti ngai lo top thil ani awang chuan a zei lo le ti chuan an rual chuan an tlan ve ta mai boka ma se sa zu pui mule in a chak tuk chuan kong dik lo a tlanin an accident pha ta a an accident lu chuan perol ta chuan pakhat po a chet sol chuan an vai dan tor pha zel ani ti a hril fi a ti chuan a thei top choin an ti ve tanga ma se chau to ema wang chuan a bok that nok mai chu tiang ani ta kha chuan chulai hmura chuan zan chu an riak tarengota zada chuan votat ema wang chuan baka chu ten ta chuan lutin friend choice chu nor chuakin amudna chuan amuta daya ani lung oil lo tuk chuan baka chu the chuak le in
ui chu pawna om tur ti a pawna chuan si hal lian tak mit eng ru mai chu hmu a ani chuan hlau kher mai ma se chu si hal chu a bo le daya atu ka po chuan baka chuan au hawa tlan chu ala har sat le ma se le ka thon pakhat chu an thlen ta thawa chumi jan chuan lomana sanga an dong thewa spitsa chuan pakhat ta chu chu saka baka chuan a khoi em awang chuan ai chu a petaringuta spitsa chu la in labo sunzom zelin midangin tuyan in ve te chu a phal lawa ma se baka chuan vur chu tiki an vai chuan in ta sap sapa baka chuan midang ruala tolai nu chu thiam ve zelin amma ai chak chuan an tlan theita a tui khal thar lam tak an paltang angai ta tlat mai vur chu rap ke palin friend choi se chu tuya chuan tlata chu vele perol chuan chan tumin aron pan ngala ma se baka chu ron tlan vatin tuya chuan zuang nutin aron chan ta a perol tan friend choi se po chu lai chuan tui phone chuan baka chu alen le a perol da chuan chan ngal tumin vur chu a chua ma se chu ke zolo beidong taka omlai chuan asira tang chuan hol hi an ron pe a tuin nge hol chu ron pe tia an en chuan baka lek chu lo niin lom takin nui vur tung chuan a ko a speech chuan lom lo ti hriat tak hian lo thi renga zana chuan friend choi se chuan baka chu lom thur hrilin a cho chu baka chu a pe ve nge speech chuan bakan adin hun alu landona hriain angai dan chu ni to lo le baka chuan sazupui chu le in amana ma se thadu lawil chu le a chu vele speech chu ron lang thutin sazupui chu aron se lum ngala midangin moi renga an thir lai chuan baka chuan a bawa chu vele speech chuan a be ngala ma se baka chu izai dam tak in chuan ngai lo ani awang chuan ti let ve na chang po a hrelawa speech an asui sakta khrepa chuan chelei theilawin amu tarenga anne zialan tir nan speech chuan aki an phia khum vela midang ho chuan lauti hriat tak chuan chibayan buka ma se an jinga pakhat chuan athil ti dan chu du lovin abo khuma midang te po chu an du lo zialan tir torin a som boka baka po lo har le in amma asihal mu bok kharon mulein chu chuan huai sen a peta a baka ron thaule a mu chuan speech chuan ron pan le ngalin ron bei le atuma ma se baka chuan angonga lo se kangin leya chuan a paita chora speech chuan a hne lo ti hriin a tlom ta ti chuan an lakata chuan thiar filim ta a atuka chuan perol ta chuan speech chu aw vak vaka ma se a local theilo awang le linga thon da an langai awang chuan leader torin midang chu da tarengota baka chu in la leader tak chuan ama sabera chuan a thutlata an han nuk son le ri chen midang da an dum po chuan leader an ni lo ti hriain an lo du lo zela ti ngei na om tak lawa chuan baka chu leader an ni thir ta a an makti khopa chakin atlan tamaya ma se vur tol na satakin kong nak lo chuan alo ti boi hlau mai perol ta hlau chuan kong dang zo torin tin a chungin baka chu phok chunga tlan lu tin an tumram chu him takin an thleng ta a chumi zan chuan baka chuan bara zora thil ziang molmol lai chu a hmule a atok zinga chuan khwa chuan chhosan le dona zona ron kal a hmu vele chuan baka chu ding ngal chata apo chu le kathon chu la torin a chiknala ani chuan alo lak du lo awang chuan ama chuan line friend choice chu a pe a ti chuan le kathon thela khom chuan an chuak ta a niria lek nuwa chuan anon le man der nge perol ta chuan a thil ron hon chu da ka thok te hne na chuan lana ama le kha tur po chu an lo pe ve ngala chu le kha chuan pu te hne na changa local ni in tu na chang chuan telephone an man to dona wangin a ui te chu shala lo hong tura hria tir na hi ani a ui tak chung chuan peral ta chuan a ui te chu shala a hong san ta a nirei vak lo nuwa chuan hala chu lo langin baka te chu aron leya baka te chuan hala te tolai chuan bu zo ta lo
hala chuan an that chiat wang ani tiin vuak tir an tuma ma se zona chu rolin an tolai ke atana wanga nu zo lo an ni thuron soin akar chu saka an ni chu rang kachak zong tura local an ni ti a hriat chuan zona chuan tunang hura chuan vuran tui chan to wangin tolai manga kal chu ala om to thua hrila ma se hala chuan rang kachak omna mun an thlen ma lo thlen khal atum wangai ringin atu soi chu oi sak do lo thung ti chuan rang kachak zong thur chuan an chuak ta a kong an hrilu awang chuan khama te kalin uite chuan an hnuk zo talawa an hnu zo lo awang chuan hala chuan a vota hrep loma John an vura tui chan ti a hriat awang chuan hala te chu aron zui ta halan baka ka luma volai chu vanang chengin awachan mana a thin rim em awang chuan vura tui to ti pa chuan hala chu anem tlu nge hala ero chuan a ring hlel tel thung chutia baka an thlun na hrui phel saklai chuan hala chuan a pistol chu met pokin aron vowa baka chu a che chon thei tak lawa chuan an kalsan ta a anu rei vak lawa chuan lo har chuakin vurte chu an tui zo to ti amu chuan baka chuan a hrian te chu ngai tu ve a ti thei anei lo awang chuan a u ta vak maya chumi zan chuan zona chu bara chuan zuin turin akala hala po chu ron langin nangma awangin ka uiti an tlan bo vek ti pa chuan zona chu ron hnek dak or maya bakan chu ron hmuin tukvera tang chuan ron zuang lutin ron chana chutian boy tak loya chuan chumi khua jas chuan hala chu a pistol lak sakin pona chuan an thil chuak ta a zona chu rui em awang chuan baka chuan a zoom chu a thuruk sak daya ui fing tak zong ani e diale ma se apedu mi lo le ngala afapa a chan dan te suin chumi awang chuan an pui nen an in then pha thu te soya rc te chu an thia dun ta zoka atoka chuan me pron phorin zona chuan afapa chak em thin chu tu mal kal ngai lo na huna kalani thu soin chuta chuan kalan tum ta longleng mang chuan bakanen chuan an chuak ta a suar tam tak an pel hnuwa chuan an long chu lo chiain kea an kalangai pha ta a hara thin rim phuba lak tum chu zona ina chuan silai nen lo kala ma se zona chu an lo om to lo an map nut chia chu muin chulai mun chu rang khachak omna ani ringina zui ngal wata bakate pu tu po chuan nita tur moi tak chuan no thira ti chuan zana chuan in lui to tak muin chuta chuan zan chu ri an tum ta chutia an en kolvel na chuan zu mo fu hlo maya tun tum chu bakalak phak lawa chuan da thadi nge a atu ka chuan zona chu luya chuan in bualin tui chunga thil tle a mu chu an en chian chuan rang ka chakhi alo nia alom kher mai chutia zona rang ka chak a zon mol lai chuan baka chuan si halwa tlan chu muina zuya ma se kal konga chuan savoma tok hlo mai kong danga zon dal ma chuan a bauta ram hnuya chuan si halwar chuan ron pan lain ani la chuan lo khoi atuma chu si hal lau chu atlan cheta daya baka chuan a ketniak chu enin an ketniak chu en ang ti a hrethiam ta a ti chuan pol thara din thei bei sein anni chu a zui ruta a chung si halte chuan sangal an ve them lai chu ngoi rengin lo thira anji nga pakhat chu che swal palin tui phone chuan a len ta hlau mai chu vele baka chu ron lang dal patin chu si halin ham ta na thing chop chuan a pot chuak ta a chu me nu atang chuan anji nga chuan khosa ve thenin anni chuan sapel dan te anjir tira apo ne na chuan athil man te chu aron hon sak chen nge zona chuan a hun man dan chan chin vel chu anu pui lui ne na thon torin le kha ziak mol mula chuti mek lai chuan chutia jin chu vel chu thil tu la ni lo te le du am nai na ti boy tai am ni ti te ai ngai to le thin poka ril du boy taka om lai chuan baka lo hong ba pain azu chu an la chuak ta a
Mahse a fapa in chulai hmuna kal achak ve thin zia te hrechuakin azu chu a lei bota zawka atuka chuan John a chuan khonge baka chu a kal thin ti hretur chuan a zui ruta a sihal rual te nen in ngai taka baka che thlavel chu a buta a baka chu thian thar nein lim takin om to ti a hriat chuan ani po chuan honzai a rel ta a agol thar te chu luya chuan pei then lein a in tun din tur khop lek chu ala ta zoka ti chuan baka hna chuan anopui hlui bula kir le atum thu te hrilin amang tha ta a Mahse a hong ma zana chuan hala chuan ron muin a ron kap ta thoi mai alal trin chu thlawin in chu kang pha a an thom chu baka chuan a lo hrengal vata ti chuan hala le John chu an in sual ta a hala chuan John chu silai na kapa ti chuan a gol lo thar sa te chu a dila John chuan enganga gol tampo nei Mahse a fapa anei le le theipa chuan lo thu suin ui lo tak chuan a peta veka Mahse hala chu ala lung oi thei der lo mai John anu na chu lak sak khera duwa chu vele baka chuan ron zuanin a silai chu a thlauta a Mahse a talfung chu ron phorin baka chu vuak atuma chu talfung a hmu chuan baka chuan an man lai vel hrechuakin a chi ai dewa Mahse a ron vuak vele a talfung chu lo se chatin in kala chuan norlo tin hala chu a thita a ti chuan John a lam pan chuan a phei ngala John chu a hliamnat em awang chuan a chelei thei lo baka chuan a thei topin a pu chu a boi soma a pu lu khoma ti chuan tangin a puin a hun top man thleng chuan a pu bula chuan a om ta ni atoka chuan si halwa chu lo kalin baka chu a ron hnema ti chuan an pani chuan ram doi lama chuan in zuin baka chu an ni ho leader chu lo ni ta ti chuan a hoa om zelin an leader thar kai hroina hnoya chuan thamwang le in ngei takin an ko sata ti chuan film chu top ta ni ka video top thlenga mi no thia sak tu zong zong te hun man nom le vek ule